Zingah ka chho leh a, dar ruk la chan ve vel khanin. Hei hi chu hemi a chhak lam hi chu tukin hnu a ni. Hei hi hei hi a rei. Tin a pawp re re lai khi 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 maw tui te pawh tah hianin ceiling ah pawh hianin inches khat zet chu a ni dawn a inches ka kut zungpui thawl vek mai a. Chibai vek ule vawiin hi June ni hnih sanghnih leh 25 a ni tunah hian dar 12 a pel hret a chhun dar 12 a pel hret a kan awmna lai hmun hi Zema bawk lei tla hniam veng an ti mai a chutah chuan kan awm a tia kan thlir lampang saw Aizawl luh zel a ni a Zema bawk. A piah deuh hlekah sawn Zemabawk North biakin te pawh a awm a ni. Tichuan helai velah hian ni zanah lei tla hniam veng tih takah hei lei a lo tla hniam leh a, kawngpui a lo khit chat a. Ni zan dar khat vel thleng khan an hruaitute chuanin an han en a, hetiang lai hei kan en anga hei kawng black top kha a lo khit chat a ni. Hengte hi a la lian vak lo va, a la zau vak lo va an ti a ni zanah kha chuan. Thing khi lamah khian a khi a khi thui ang reng khawp mai a a huam chin a hi a thui zawng a hi saw lampang saw eh ka han zoom deuh mai anga kawng chhakah sawn saw chair te pawh an dah a saw saw inthiar chhuak mek an ni bawk a sawlai bul thleng saw ah a huam chin a ni a meter 40 vel zet a thui chu ni awm ang e tih a ni a tin ah. Chair hi a han thui ang reng a thung a na tun hma pawn helai hi lo che ve thin a ni a khi lampangah kawng chung bul thleng mai a che thin a tunah pawh che in an hria a chutiang vel chu a ni a chet dan chu a thui khawp mai a khi khilai concrete building kan hmuh tawh ber khi tinlai vel te pawh khi che thin an tia chung vel chuan ih min hrilh dan an ni a. Tihian ka han hawi leh leh lawk ang a he lampang hi ih tuirial lampang panna zel a ni a a location kan awm hmun tak hi a sawi thiam hi a harsa khawp mai a hmun hla deuh tanga han lak dawn pawh hianin ih a har ang reng a chumi vang chuanin ih Thuampui lampa rawn kal zel chuan Zembabawk North biakin rawn pelh deuh vang vang a ngai a ni a hmunah hi chuan helai hmun hi kawng pawimawh tak a ni kan tih ih kan hria a. Hei a khi hi a kak zau reuh khawp mai heti lai vel chu maw hei inches khat zet chu a ni dawn a inches ka kut zungpui thawl vek mai a inches khat aiin thui a zau a ni hei tin kan en zel anga kawng hi tian a khi a a khi zel a hei he lampang hian ti hian a che a ni tichuan a chhak lampangah pawh hianin. Khi a la awm e an tia chung pawh chu ih kan la en zel ang a tah hian rcc chhun kawng a lo awm a hengah pawh hian hmanni lawkah pawh side drain te pawh an hruaitu ten kan siam tha e an tia chuan tah hianin rcc ih in kawng tha deuh mai a lo awm a heti lai pawh hi hei a pawt che tel nge man chu tih a ni a amaherawhchu an chhun a zir te pawh hi maithei motor in a dai hma dan a zir te pawh a ni thei a. Tichuan hlai hian side drain tha deuh mai kan siam zo ve an ti a e a pawt che tel a ni hmel a nih hmelin kan hria hei ti hian en ila hei ni maw hei a khi tiar tur mai hei e hetah hian a kal chho zel a hei side drain bul a ni hei en ula khian a kal chho zel a khi khi maw kal chho zel hei hei hei. Kal zel a tihian khi lampang pawh hi kan la kal chho vang a kawngpui bul kha han en leh phawt ila tihian a tla hniam laiah khan kan awm a heng lai in velah khangah hian in te chu a awm a amaherawh chu in hi chu a che in an hre lo va khi awm pawn an hre lo a an hruaitute pawn min han hrilh a chuanin hei kan kal phei zel a. Kan sawi ang khanin hemi a chhak lamah hi chuanin che a awm a ni. An sawi danah chuan kan la kal chho zel ang a, kan la en chho zel turah ngai ila he lampang hi a lo inthiar chhuak nual a entia chu chu kan en ang a. Hei he lampang hi sawi tawh ang khanin a che lem lo va, ina pawh hi lawmawm ang reng khawp mai a, chutiang a an chet loh chuanin a la luh ngam turah ngai ila. Tihianin Zemvawk North lampang panin kan kal phei zel a ni. Thuampui lampang panin kan kal phei zel a ni. A thlang lampangah hianin han che nasa chuan in a awm nual mai a. Amaherawh chu he lampang chu inthiar chhuah ngai emin awm lovin tunah hian an awm a, a lawmawm. Venhimna an chang nasa khawp mai. Tichuan hei helamah hian tin kan kal zel a, helaiah hian an lo khuh a, ka han kal hma leh deuh vang a, hei lo inkhuh a helaiah hian tui luh lohna te pawh a nih an veng te pawh a nih hmel a, hei ti hian a tla hniam chin chu a dung zui zawng deuh a pai vat zawng deuhin a awm a, motor hi a lo kal leh thin a kan han duh tawk leh lawk ang a, aw hei ti hian hei kawngpui hi tiang hian a sawi zawngin maw a pai vat zawng hian a khi thla thut mai a a tla hniam thla a kan vei lam tia thlir a vei lampang hi a hniam zawk zel a ni tiang hian. Tui hi lut reng ang tih hlauhawm khawp mai a, a luh reng chuan a nem dawn tih hriat a hei ti an maw tih hi a ni. Tichuan saw lampang saw a tla hniam lampang leh lampang kha a ni a, khu lampang tuirial lampang hnaih kha maw. Tichuan hei hian kan thiante kan unau te an lo awm bawk a hei hnaiah hian hei helai hi plaster thar hlim a ang khawp mai a tun hnai mai a la rei loh hmel lai pawh hi an step vel te pawh hi lo che a nih hi ni maw a lo che nual mai hei he lampang te hi tihian a che a helai vel step pawh hi chuan hei black top chin leh chin loh hi thlir leh lawk ila a black top hi hei a kau deuh a ni helai pawh hi hei. Kau deuh tir tur mai a hei a khi tlat mai a helaiah hian a pangah pawhin a khi tla thim deuh hlek a kan hmu thei lo mai a kan hmu thei lo va chuan hei kawng thlang lampang kha a ni a tihian helai in hi a che tel nge aw kan han ti a kan han lut thla dawn chhin anga inah khan kan han kal thla a helaiah hian a hnuaiah hianin a khi e an tia a inthiar chhuak a nih hmel a hei step ah kan chhuk thla kut kut mai a. Helai in te hi englai hi nge khi kan en sak dawn a ni lak a pawi em kan han tia pawi lovang an tia chuanin hei an phalna in kal helai hian kawm an awn luhna a ni a khu a khi khu kan hmu thei turah ka han ngai a khu khu a lo khi nasa em a nih hi helai hi hei chuan hemi khi te pawh hi a tih chet in lei te pawh hi tih tlak a ni maw tiraw a chhakah hianin kan en ang a hei a chhakah hian hei a pawh chet in. Helai lei vel te pawh hi a ti tla a ni tin a thim ang reng khawp mai a kan awmna hi kawm kar han tih inhnuai a ni a helai lungrem te pawh hi a khi nual a nih hi hei e khaih a a va zia lo ve luah ngam lovin lai hi ah an awm a ni inchhung lampang chu khi lem lo maw umm aw kawngka kawngka luhna bul a chhung tak chu kan ti lang lutuk lo ang a ih. A hnung zawngin a lut anga mi inchhung han tih lan hi thil nuam chi a ni chiah lo a min lo hrethiam ula tihianin kawngkhar bulah kan kal a hei an lo in thiar chhuak a ni rep rup hrih a kan hrethiam ang a heti tinlai vel a hnuai hi hei lai hi hei thing zai a awm a lai chhuat a ni a hei a kau vek mai helai hi tiang chu a ni chuan lo in thiar chhuak mek a a inthiar chhuah lai thing khan tibuai lawk a ni. A thim ang reng khawp mai a bathroom chhuat ka han en leh lawk dawn flash light ka han on a hei bathroom chhuat khu khu eh khu khu a ni a tihian a kak vek a khi vek mai bathroom chhuat pawh maw hei he a kil lampang pawh hi hei tian a ni a kan kawh tir lo mai a kutin min lo hrethiam mai ula khu kan hmu thiam thei awm e heng te pawh hi helai in na thil thleng a ni. Pawnah khan kan han chhuak leh a khi a chhak lampang kha kan en leh lawk ang khi khi maw lungrem khi a kak thui a khi thui a khi zau hle a nih khi khi zau tak a ni khi zau tak. Kan let chho leh dawn hnai tawh a hei he lampang a chhak lampang pawh hei e khai khu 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 lei khu han zau em em ve hei chu hei. Zau lutuk ringawt mai hei kut a leng hul hul alawm e khai ah tuizem an huhna sintex an huhna bul a ni a chung vel chu ni a va zia lo em aw tengin ih riak chhuak an awm riah chhuah ngai lo ang chu tih nak laiin ti hian an ni riah chhuah loh riak chhuak lo thei lovin an awm leh a kawng chhak lampang en tum leh chhin ila. Kawngpuiah kan chhuak chho leh ta a, helai scooty rawn tlan a bul chiah kha ih a khik tanna lampang a ni a, tichuan hei an hrilh danin helai chhak te pawh hi a che thin a, khi khi laiah khianin ih plaster thar hlim kan hmu a, khing te pawh khi khi thin a, tichuanin an plaster leh thin a an ti mai a chutiang chuanin a che zing a ni helai thin a na tunhma pawn maw. Tihian kawng RCC chhun kan tih khan kan kal chho a, kan kal chho zel kan kal chho thui ang reng khawp mai a, kawngpui atanga kan hmuh an plaster thin a khi thin a an plaster thin kan tih kha hei tah hian a lo awm bawk a, khami building lampang kha kan en leh lawk ang hei tihianin tunah pawh an lo plaster thar hlim tih a hriat a, amaherawhchu hei eh a la khi a khi leh a maw a khi leh a heti hian a khi leh zel a ni kan hmu thiam thei tur a ka ngai sawtah sawn a khi a tin a chung zawng pawn a che a ni chutiang chu a ni a hei ah tlem tlem in a lo che ve hret hret tih hriat a tichuan hei lai hianin kan kal chho vang a hei step ah khan kan kal chho leh zel a. Helai hianin kawng lai hi a lo khi bawk a hei an RCC chhun kha khu a lo khi leh a hu hetah hian a khi an tia helai chin hi ti hianin tian a inthen a tah hian a kal chho va khi hi khi tah khianin khi tah khian building khi ka han zoom deuh vang a. Khilai building kan zoom a khimi chanve chin a khi a che e an tia tichuan heng lampang vei lamah kan han kal leh ang a vei lampang khan en leh a helai building thleng khianin a che an ti a ni a huam chin a kan kal leh ang a kawng hi helamah hianin a awm phei leh a. Kan la en zeh zel ang a, tihian kan kal chho zel a, a huam chin leh lampang bul kha kan kal a, e khai a khu ko pang kawng thlang kawng dawhna lungrem khu kan zoom mang e aw khu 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 a vang zawng ten a khip phei a tin a dung zawng te pawn a awm chho deuh a khulai khu khu he tihian e a ni maw lai hian hei e a chhung khi kawrawng chho vek maw khi khi e khimi chhung khi kawrawng chho vek a ni kawng hnuai hi maw kawng hnuai hi kawrawng chho vek an ti mai a a lo en chiang tawh hei lai hi a theih ang angin a khi nasa kha. An lo hnawh a cement in an lo hnawh a tichuan khi kan sawi tak ang khanin helaiah hian building kan awmna zawn hi concrete building lai khian khimi inthleng khianin a che an ti a ni a zia lo hle mai a a khi e in khi khi maw e in pawh khi khi nasa an ti a ni. Nizan nizan nah nizan ami an tia chumi khi pawh chu hei he lampang hi a ni a tihian lai chin hi ni a awm chho a a chho va a khi chho a kan sawi tak ang khan khi lampang khi concrete building kan sawi tak thleng kha a che an ti mai a ni a area hi ni e a zau khawp mai a huam chin hi a zau a ni a thui chho a a zoh pawh zau a dung a thui a vang pawh. a zau a ni a nin takah chuan meter 40 vel a ni ang kan tia kawngpuiah khan helaiah pawh hianin hei helai tang hei satha ip kan hmu a heta tang hian han en ula saw saw laiah sawn taxi a ding a taxi dinna bul thleng saw ih a che huam chhung kha a ni he lampangah pawh a dung a leh a vang a a zauin a thui khawp mai a thui tak a ni. Kan thlangah khuan kawngka khu lampangah kawngpui kawngpui hi khu lampang khu a la ni a khu khawlai khuan building kan hmu ang a khu khu kawng an a awm a che huam chhung amaherawhchu a building erawh chu che lo a kha a ni. Tichuanin kan han let thla leh a he lampangah kawngpui lampangah kan let thla zel a ih A khi chin kan tih kha a lo la ni lo deuh a lo ni a he lampangah hianin a in lo thui leh hret a lo ni a hetah hianin kan kal chho leh dawn a ni taxi awmna nichina kan han zu zoom atang khan kan kal chho leh dawn hei taxi sir a hi kawng hi ti hi a khi tiar tuar mai lai hi lo khi a tihian a khi a khi thet thut mai lai hi maw tin a vang tan zawng ten. A dung zawng ten a khi a ni. He lampang hi a in concrete an mahni tikhianin an lo plaster thin kan tih kha a che thin a an lo plaster thin kan tih kha a ni a lai te pawh hi tihian a che hemi chin hi che a ni a zia lo hle mai a tikhian ih hei tunah pawh tun hnaiah pawh plaster lai hi. Kan zoom hi en chiang ila. Tah hian tui pipe tui pipe a awm a an lo ti hman a khi thar tho a ni a amaherawhchu tunah hian an lo plaster leh hman a khi kan hmu thiam thei awm e a huh deuh dup a khi maw tikhian a awm chho a khi khi lampangah khian inchhung lampang te pawh kan en tho tur a ngai la khi lampangah khian hmuh thiam a har deuh hlek mai thei kan kawh tir lova min lo hrethiam rawh u a khi chho vek a an lo plaster mam a ni. E inchhungah mi han luh tir a a zia lo hle mai a inchhung atang phei chuan hei hmuh a nuam chiah lo hmuh pawh maw ban bul a ni a hei ban leh eh a bang inkar a tin a chho riak ruak mai a khi khi lampangah khian chung sang lampangah khian eng nge an zel a han hmuh theih tawh loh a ceiling a awm a tin a thlang lampangah pawh a awm a chungte pawh chu kan en ang a tichuan a thlang lampang ti hian hei kan han en a hei ti Bang thlang lampang khi khi en ula tih khi ni a khi rek ruak mai a hei e khi pawp tlang lai a hmuh theih a boruak te pawh khi a hmuh theih engtin nge aw khi a khi pawp tlang lai khi kan hmu thiam thei em tin a pawp re re lai khi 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 maw tui te pawh tah hianin ceiling ah pawh hianin tui a rawn far thla thei a ni tichuanin hei a khik danah kan sawi ang khanin. Hemi chin ah in chin a hi a ni a an chhuat lai te pawh hei no te pawh an lo duh a tui far tian ti hian helai chin hi ti hian ban tlai hian a awm leh a tah hian ban hi a awm leh a a chhakah ti hian ban sirah khian khi hnathawk te pawh lo an lo plaster an lo ti phui mek a kan sawi tak ang pawh lampang te pawh an lo plaster mek a nih kha ti hian hei. Ti hian a ni, a inzawn thla put mai. Chuan tukin zingah ka chho leh a, dar ruk la chan ve vel khanin. Hei chu hemi a chhawt lam hi chu tukin hnu a ni. Hei hi hei hi a rei tun thawh hnu maw? Tun hnai mai ni maw hei chu vawiin khawvar hnu. Dar riat hnu vela tia lian deuh hret thei. E e e hei tun hnai mai an ti dar riat vel. Nizan kha chuan a awm reng chauh in kha maw? Ka rawn kal ngun lut ka maw helai a nih chu a. Nizanah pawh helai hi awm lo an tia nizanah pawh an hruaitu ten an enpui kan tih kha motor hnuai khi khi a ni deuh dup a nih khi hei hi an lo hnuh a maw e lai pawh hian a awm a an hnawh vek tihna heng vel pawh hi e e e heng pawh hi khi vek a ni a an lo hnawh a nih hi zawk a na tikhian khi khilai khian zema bawk. UPC Vengpui Zempawk Vengpui UPC biakin khi lampang chhip zuma khi kan hmuh khi a ni a helai bul ah khian a che kan tih kha a ni tan a nia chuan he lampang hi kan awm lai hi chet tawpna lampang a ni leh a tichuan lai hian kawr tui a rawn luang thla khi khi lampang hi kawng a chho a tui a rawn luang thla a tui hawk a tam thin a tah chuanin lai hian kawrah helai hian nala a awm lova. A chhungah hian tui a lut thin e an ti a ni chu chu tunah hian an lo hnawh tawh a chu chuan a ti nem vek lei chhungrilah a ti nem ang a chutiang chuan he thil hi thleng a nih te pawh a rinawm a helai hian a hran pahin hei kawr a nala chu a awm a helai hian a lut thleng hman lo an ti a ni mang a lut thleng hman mang lo an ti a ni chumi avang chuan heng avang te pawh hian a ni thei ngem aw tih te pawh a awm a. Hei helai hi khi tir tur mai a taxi kan chin a kan en lampang kha a ni a helai hi inchhung kan luh tawhna kha a ni bawk a ni helai hi ih a hria ten a han sawi danah chuanin helai venga ten helai a che lei che huam chhungah hianin. In ding hrim hrim hi in 24 vel bawr ning kan hria an ti a, kan hre sual ang emaw chutiang chu ni. A chhungkua ang zawng chuanin ka hre miah lo mai a an tia, an ni pawn chhungkaw tam tak an ni dawn tih kha a hriat khawp mai. A pui hle mai a, chet belh loh se kan tihpui tak zet zet a ni. Kawngpuiah ding a rawn chhuk leh a, hei a hre zawk ten helai hre chiang ten han sawi dan chuan tinlai bul vel thleng bak hi a chi lutuk ngai lo ve an ti tlat mai a, mak ve khawp mai a, ih a mawng lampang khu lampang khuan in te pawh a lo awm a ni. Helai hianin hei a thlang lampang khu lampang khu a ni a, tah phei chuan in a ding lo va. In a ding lo va helai phei chuan khu lampang khuan thu eh in chu a awm zeuh zeuh mai a chung chu a ni a hei lai hian black top thlang lampang chin kha a ni a helai hian hei helai hi nia tlem chuan a khi deuh raih mai a lai kan pu chapal rahna bul ah pawhin a khi deuh raih mai a cake chu. Tihian kan en thla zel a, khulai a khu khulai zawl deuh kan hmu a khu khulai khu khu tun hmaah chuan kawng chhuat zawl a ni a tichuan a tla thla tawh tuna tla thla tawh a ni a tun hma atanga che reng reng a ni a ih a han sawi danah chuan chu chu a ni helaiah hianin a pawi thui zawk thleng lo hram se kan tihpui khawp mai a hei lai tui pipe bul hi tiang hian helai te pawh hi tian a che a ruah tui hian eng nge an zel dawn kan hre lova helai hian kan kal thla leh lawk ang a helai khi kawngpui mai kha a ni a hian kan kal thla a helai hian hei ih a khi a awm a a khi tlem a awm a hei helai hi kan chhinchhiahna an ti a helai hian hmawlh te hmawlh te an lo phun a maw hei hi ni hmawlh te phun chuan hei lai khi tlem a awm a ih ruah tuiin a nan tawh a hei a khi a ni khi hi maw helamah hian tlem chu khi a ni kawng thlang lampanga khi chhun a ni a ka rawn tih lan a kha chuan he lampang hi chhak lampang hi tiang khan hawi chho leng a hei kawng a ni mai a khi helai khi helai kawng a ni mai a ni aw ka tih khan ila motor kawngpui a ni a kawng a lian lem si lova tiang hian ri tak tak load phurin an han rap a ni a ahh lei chhungril te pawh a nem ang a a lo tla hniam zel thei te pawh dinhmunah pawh a ding thei mithiam zawk ten an rawn en mek a a rawn en fiah a tin disaster te pawh a rawn kal dawn niin kan hria tiang chuanin helai report kha thiam vak lovin kan han pe a ni e thlir tute in za vaiin hun hman nuam vek ule.